tun chuma chuan in request the glory kha kan lo ti chuak dona khonga in like le subscribe kha milo me sakve le chau don nya zan khowot tak noya chuan Hmeichhe tleirol pakhat chu in chhong sang taka changa zuan thlaka anun na lak chu atum ma se Amah ti du da em tu te lim taka an la om le shemna hmulawa zalen taka an la om chu ngai twa chhuakin Phuba lak du na chuan aril ru chu akhat ta zoka an phu tok shemna apek ma lo chuan thi chu adu le talo chu tleirol chu mundong yan ni in no pang thu oi tak le khathiam takani a classmate chen khat te chuan an ti du da chin hle school hall te chuan shwain aban te chu thir satakin an de tira akang na sa hle mu ni chuan athil ton chu police ne na reportin police te chu miswal nu le pa te chuan poisa mangin an lo thama an chunga engma action la kan le talo atuka mu ni chu miswal te chuan police alo report awang khan Amah aya nazokin an lo soisale mu ni chu an skula nurse ne na chuan kalin damdo yavadil nurse chuan mu ni ku chu lo en sakin akang na sa hle ti chu amua tu ti nge alo zot mu ni chuan asoi ngam si lo chuta an bula parda chu Hmeichhe pakhat chuan lo kewin ani hi yonjin nani henu hi mu ni ti du da tu ber ni in mi ho satakan ni a chu wang chuan aswalin a in luling hle anu po police te lo tham tu kha ani yonjin chuan keima ti ani kha alo ti nurse chuan engtin ma atingam don lo ti sha in Amah an soi sakdan te chu asoi vek nurse chuan police te hne na report chu alo tum tatlat mai ma se atuka chuan anna achanga bana lo ni zana chuan muni ina yonjin te chian za ho chu lo omin muni in chu an lo ti nok veka apui sa khol na bom te chu an zai chiat sak chuta chhuata istri chuan muni ke chu de sak la in a ke chu akang wal vek atuka chuan muni beidong to lutuk chu school ban chu atum an homeroom teacher hne na chuan kalin aban chana chuan skula in ti du dana wanga ni ti le Amah ti du da tu te ming chu alo ziak vek si zirtir tu pa chuan a ming chiat pat lawin chutiang a ziak lo tur chuan alo ti ma se mu ni chuan nang po ifa pachunga tiang hi thleng ve ta se engdin nge iti ang alo ti zek chu chuan zirtir tu pa chu ti thin rimin asana chu a phel te a mu ni chu a beng te shep mai zirtir tu dang ten du tok tura an ti pon mu ni chu a ben chun zom zela a thin rim re thak thleng chu a beng mu ni nu le Amah ti du da tu yonjin nu chu an lo in mu yonjin nu chuan a fanu ming chat lawin mu ni nu chu poisa tam tak pe in mu ni school ban chan kha ziak danglam turin alo ti mu ni nu chu poisa du ve takani awangin alo rem ti ngal mu ni school ban chana chuan midang te zinga a om thiam lo wanga chuan zia alo ni ta ani mu ni ina a ho chuan anu chuan alo chwa sandai ti chu a sheve chia chuta paper chu mu in school ban chan lo in ziak danglam ta vek chu a mu a thil om dan chu a she thiam anu laka chuan a thin rimin aril ru an na hle a tuipuya chuan kalin wazwan thlaka in ti hlumai chu adu hial ma se Phuba lak ve adu na chuan ati tir le lo sha mani skula chuan wakal le in yonjin te chian ho chu awa mungat an chian ho chuan Hmeichhe dang ti du da tur an lo mule to chuni in dong yan chuan an puitlin huna an ni tum an zia chu avasoi dia tiat Sara chuan painter ni atuma Ji-yeon chuan golf course nei tu ni Choi chuan flight attendant atobera aswal ber mai yonjin chuan nupui fel tak le nu chatak ni atum thu chu avasoi chu thu an sha chuan yonjin chan te chu an lo nui na sa hle yonjin chuan enge nang ini ve ang alo ti mu ni chuan huina chang hian nang ma ang ni katum char charang engtik nia emo kanin hule nge yang ti in na nui athu soile anui dana wang chuan mu ni chu an rap reu hle chuminia chang chuan mu ni chu factory ate in lo in nana satakina thoka
zan lama ama chuan lekha zirvele chin bok kumtam tak nu chuan mu ni chuan atum ange in university entrance exam a chuan a inziak tling ve Yeonjin le an chian ti zingami je kha an lo in ko pureng ma se tu man an lo shat pui lo thung an pahni chuan an in nei do ne mo ti la in Yeonjin chuan mi pahau satak Do-hyun chu pasala chuan anei ta dei anin nei ni chuan mu ni po chu arukin avakal ve Phuba Laka tum kha alo la thei hmil lo hle bok kumsom lai alo liam ve to a mu ni ti du da chin tu te chuan high school kal laia an ni tum te chu an lo ni vek to Sara chu atum ange in lemziak tu hlo tling tak ni in Ji-yeon golf course chu alo nei to bok choi po flight attendant ni in mi hausa tak nei tu ra zong mek an zinga swal ber Yeonjin po TV presenter ni in alo la swal reng mai a hnuaia thokte chu a hmusit chin hle mu ni ro chu anun ala nuam ve theilawa poisa hmuhna no pangtam tak tuition pe in lekha azir pa reng bok zan khat chu mu ni tuition pe zo chu a ho konga chuan atlu top mai a har le chuan damdo ina alo om reng to amutna bul chia chuan tlangwal pakhat chu damdo ina intern ti lai mek chu alo mu ve bok a hming chu juwa ani mu ni chu avoi khat mu na atang chuan juwa chuan angai ven ngal hle mu ni bana ser na satak chu a hmule ngal mu ni chuan a korban chu potlhavatin abe kala a chuak ngal dai doctor lo thleng ve che in mu ni health certificate chu aron king juwa chuan lo en sakin anemic alo ni reng ti chu a mu damdo engma alak boxi lo awang chuan angai tuaru hle juwa chuan mu ni chu azong ruta char chara ni khat chu a hmufu hlau mai mu ni po chuan aron hmu ve chuan a hria a run bia ka tume mo ati ma se kalpelin a hnungami zok chu awa beta dai si juwa chuan abe masangam talo Yeonjin te lo lang vele in a pasal nen chuan nu pahlim tak ni in fanu pakhat sol an nei ve to bok ni khat chu Yeonjin pasal chuan Yeonjin high school kalai chanchin choi soi chu ashila Yeonjin chu a hlau thong hle mi an bully chin ti chu a pasal chuan a hria ta hlawani choi chuan a chungcha nge a soi ti chu a zot wata ma se a pasal chuan a thalam hlir a soi thu chu shilin Yeonjin po a thohwai mai Yeonjin chuan a Hmeichhe thian te pahnih chu inhmu puya somwatin choi chu zil hlak an tumani choi te chu mi hausa an ni ve lo awangin anu le pa te chuan laundry shop an neya chuta mi hausa hawin an thom nu suk tur an da zinga mi chu choi chuan alo have mia zel chumini po chuan mi thom nu habok chuan akal le a awathlen chuan Yeonjin le Sarai te chu an lo om to ma se akor hak chu Sarai talek chuni in awathlen chuan an lo nui na sa hle choin midang kor a chin ti an hria da wangin Sarai chuan akor chu an dora suk turin alo wada chuni in Yeonjin chuan choi chu aka veng thatur le an high school kalai chungchang engma soichuak to lo tur chuan awang ngal Sarai chuan hmusit deuh hian ka kor hi chu inei ngal mai donia alo ti ve bok choi chu azakin amit tui atla zoi zoi ma se achan te pahnih kalbo nu chuan selfie ngalin mi hausa tak ang chuan athalak chu a post le tho mu ni lo lang le in Yeonjinin pasala nei ti a hriat khan a pasal chu a target ngala Yeonjin pasal chuan game pakhat go chu a khel chin ti hria in go thiam tum chuan parka tarhawin an khel lai te chu a en chin ni khat chu parka go khela en lai chu juwa khan aron hulau mai athi sentence result te khashilin adam doi ei tur te chu aron shil chuta juwa chuan go chu a khel chinem ni ti chu azot mu ni chuan athiam viau angai thule go thiam tur chuan huna du re angem ti chu azot ve juwa chuan go chu athiam zong tak ani thu soin adu po chuan azir thir thei tu chu ashil mu ni chuan azir man hun te shilin chumini atang chuan parka thing hnuaia chuan go chu an khel dun ta zia
thlatam tak go an khel dun hnu chuan mu ni pawh chu a thiam ve tawh hle a ju a hnenah chuan tih tur pawimawh tak a nei awangin go chu a zir theih tawh lo thu a hrila an pahnih chuan an in mang tha ta mu ni Phuba lakna kawng chu a in ṭan ve dawn ta a zirtirtu ni tura example tlangai chu a pass ve ta bawk nikhat chu mu ni chuan Amah bully thin tu tho Ji-yeon dawrah khan pheikhawk lei turin a kal tah chuan Ji-yeon tirka miangawh chu a hmu miangawh pawh chu Amah bully tu te ah chuan a tel ve tho awangin hman tangkai a tum ani miangawh hnenah chuan Ji-yeon thuhnuai a reng tawh lo tur leh mi hosa chapo tak te chu tih chiat vek tur an nih thu te chu a hrila chutah thuruk pakhat a thian te hosa tak tak ti che thei a hriat thu chu hrilin a lamah tang tur chuan a sawm chu thu a hriat chuan miangawh a rilru pawh chu a danglam vek ti a hriat theih mu ni chuan khawl a dun awangin a chhuah san mu ni chu a in lua duh tak mai kha a ruah tawh thu a nawn hrilh hlau mai in chu lei ngal vatin a in lei chu Yeonjin te in bulah ni in an in atang chuan Yeonjin te in chu a thlir thei ani Yeonjin te in a en chuan Easterisa a an de na ser te chu a thak sup supin an na vekin a hria ani mu ni chuan Yeonjin fanu school kalna a zirtirtu ni chu a tuma chumi tur chuan hma ala char char school director teina chuan kalru thinin a bawlhhlawh bawm te chu a hai thina thil pawimawh engemaw tak a hmuh chhuah a in ring ani mahse zan khat chu a bawlhhlawh hai lai chu an chhiah hlawh pikang i chuan a lo hmu ta tlat chutah a thil tih chu a lo hmuh reng thin thu chu a sawi ta mu ni chuan poisa hmanga tham chu a tum mahse pikang i chuan poisa a du lo thu sawiin a thil tih tumah chuan a pui anga ani pun a pui ve angai thu chu a sawi mu ni chuan engtin nge a puyang tih chu a zawta pikangi chuan a pasal tha sak turin a lo ti tlat mai pikangi pasal chu miswal tak ni in pikangi le a fanu chu a sawi sana sa thin hle a lo ni a pikangi fanu ning lutuk chuan a pa chu tha mai te a lo tuma chu wang chuan mu ni puina chu a ron dil ve tho ani mu ni nen chuan anin pui dun dawna an pahnih chuan anin rem siam ta ani mu ni chuan Yeonjin te thian zaho thalak le information hrang hrang chu pikangi chu pe in an ni ho chu zui ru tur le an thuruk engemaw tal hre chhuak tur chuan a ti nikhat chu pikangi chuan Yeonjin le a fanu mit entir na a an kal chu a hmu mu ni a hrilh chuan mu ni chuan anin entir na hmun chu ava chui chiang vata color blindness nei te enkul thin na ani ti chu a hreta chutah skulan kal lai khan Ji-yeon chu color blindness anei ti hre chhuakin Yeonjin nen arukin anin kop thin bawk nen naupang chu Ji-yeon le Yeonjin fa ani chu a ring ta tlat Yeonjin pasal Do-hyun lo langin go klapa chuan go a lo khel le mek chuti lain an pia loka thawm lo ri hlutin an lo bor luai chu ava en mu ni le mi pakhat go khel chu ni in mu ni chu a thiam em awang le a style chu adangda em awang chuan Hmuhnawm an lo ti hle chu ni in Do-hyun pawh chuan Hmuhnawm a ti hle a mu ni chuan a khelpui chu hne in a chhuak ngal dai Do-hyun chuan a ngai ven ngal hle mu ni lo langin kangi fanu chu traina lekha a zirtir thina nikhat chu traina chuan a go khel zirtir thin tu juwa kha a hmu hlol mai kumtam tak anin hmu tawh lo ani an pahnih chuan ti in an hun hman dan te chu anin hrilh tawn mu ni chuan go a zirtir awang khan lawm thu te a hrilh ve bawk juwa pun go an khel dun khan anun harsat lai ber a pal tlang tir theih thu chu hrilh ve in a business card chu a pe a an pahnih chuan income zui zel chu a bel sei hle zana chuan mu ni le a thurwal pui pikangi chu in hmu in pikangi chuan a thil hmuh chhuah pawimawh deuh chu hrilin school director chu ge lo ni a driver nen an lo in ngai zawng reng video in pikangi chuan a lo la fuh bawk mu ni chuan school director chu hmu in video hmang chuan a vawa Yeonjin fanu school kalna a thawh tir tur chuan a ngen
hun reilo te hnuah chuan mu ni chu skula chuan a thok ve thei ta Yeonjin lo langin high school an kalna china khan student cha award dong turin an kal le mu ni po ron lang ve in an han mu chuan makan ti hle Yeonjinin award adon lai chuan mu ni chu kudring taka lo bengin student chatak ini chin kha alo ti vel chu chuan Yeonjin chu ati thin rim hle mi puinol puian chwa hnu chuan Yeonjin chuan mu ni chu a beng ngal chhuai engwang local venge ini ti chuan a zota mu ni chuan an high school kallaya an ni tumte an lo ni vek to awang chuan alom pui thu le an vai chuan an nun dana lo film cruzel tur le a en thlak ring tur thu chu a shil atuka chuan Yeonjin chuan a fanu hne na changin khola donga a fanu chuan homeroom teacher thar an nei thu le an teacher thar chu a felba ka high school a anin kum chin thu te chu aron soi Yeonjin chuan a minga zot wata chuta mu ni ani ngei ti chu a sheta Yeonjin chu a omanuam thei to lo mu ni chuan Phuba lak nan a fanu chu alo ti du da ang ti chu a hlawani skula chuan awakal ngala mu ni chu wa mu in kutdo angin hun mangla kutdo bok nein thimai ta che awati ngal thor mu ni la chuan hlaulo zet hian Phuba kalak ma lo chuan ka thilawang alo ti Yeonjin chuan engpo ti don se a hlo thu chu soin akal san ngal a chwa ma chuan an chian ho grupa chuan high school a an teacher ni chin chu a boral thu message alo om Yeonjinin a chiar chuan mu ni ti ani chu a ring ngal mu ni chuan an teacher chu a ina alo batlo chu ni in an teacher chuan alo she to lo ma se mu ni chuan a zir lai ni chin thu le a chunga a thil ti te kha a shil teacher po chuan a she chuak le a magati hle chuti lain zirtir tu pa fa pa chu alo ho ve che mu ni nen chuan in she chatak ni in mu ni chuan zirtir tu pa fa pa ani awangin alo kom chin chu ni in kanina te enge lo ti don alo ti apa chu an zirtir tu ani chin thu soin zirtir tu ani veta ka wangin lom thu soi tuma local ani thu chu asoi apang parken chu pekan tuma ma se zirtir tu pa chu allergy ani awangin pangparim chu alo ti theilo afapa chuan lak saking apa in allergy ani thu chu ashil zirtir tu pa chuan afapa chu civil service a inji atin ve le a mu ni ron lang chu makati in Phuba Laka tumti chu a she thiam ngal chu wang chuan a pangpar chuan a voshep mu ni po chuan zep nei lovin a fapa hne na chuan a school kallaya apa in ati dan zong zong chu a soi ta vek chuta vong halin apa thil ti chu a soi chwa vai chuan civil service a chuan atin lo thu thu chu a shil chumi hnu chuan zirtir tu pa fa pa chuan a mahun zong zong apa nun hlui awangin a chiat phal lovin apa ina pangparim a hnim thei lo tam tak chu in chunga ada a apa chu athat tamya mai ani mu ni le miango lo langin miango chuan mu ni tana thil changkai tak chu aron pe sara I drugs ti chin le alak na munte je sam DNA test ti na tur te chu aron pe mu ni po chuan miango a poisa tam tak anei theina tur chu a shil ve bok chu high school an kalai tho khan Hmeichhe pakhat so hi chu an chan ho chuan an bully china ma se chu nu chu in chunga changa tla in a thi hlawani police te chuan mani in that angin an lan tira ma se mi thi chung te chuan an fanu chu mani in tiluma an ngai theilova chu wangin arwang chu phum lovin an loda chareng ani Yeonjin te chan ho tu emober chuan an thatani ti munin ashilawang chuan miango chu ruangda chatna hmuna chuan avakal miango atumber chu twal that tu zon chua aka hupnana poisa tam tak dil chu ani miango chuan Yeonjin te chan chu kolvekin amalte te a in hmu puya asom ma se chumi hnu achang chuan miango chu chinshat lovin about the tlat mai Yeonjin lo langin muni awang chuan afanu chu angai twa chin hle a atiang khan thirsa ten alo dep ve ang ti chu a hlawani Yeonjin chuan afanu hne na chuan thirsa emo thilsa a mi in itaksa an depani chuan
min hril vatang che ati ringot a fanula chuan chu tiang thirsa a mi de te chu tunge ti duang arap thlak e mai alo ti zek chu chuan Yeonjin rilru chu atina in anun hluya ati dan thin te hrechuakin a fanu in anun hlui a hriat chuan ama chu a hlau phang ti a hlau hle chu wang chuan a fanu te school principal chu va mu in mu ni chu ban tir turin na wangen ma se principal chuan school director in mu ni chu a tho tira chu ba ka engma soisel na tur om lo wang chuan an ban theilo thu chu alo shil Yeonjin chu beidong takin na chuaka a fanu te class chu ava en mai chuta mu ni chuan Yeonjin in alo enti a hriat ve le Yeonjin fanu ngonga chuan a bak che ken chu atin lui kher chu chuan Yeonjin chu ti thin rim zualin class chu a chuan mu ni chu a falin a bengal poisa adu zat pek tiamin anuna chuan ronin lan to lo turin ati mu ni chuan kachunga ithil tia khan in chhirna inei mia loem ni ti chuan a zot Yeonjin chuan kumsom li kan lindon to hi thil thleng to khachu theihil veka hun to alati ham Yeonjin chuan in chhirna engma anei lo ti mu ni na hriat chuan ngai dam tumna anei ta bik lo mu ni chuan poisa wanga ti ani lo thu soin inun hi hreom ngoi in ka siamang tu ma pui tu che nei lovin ila om bokang ative Yeonjin chuan apasal wa muwatin an fanu chu ramdanga le khazir tira du thu chu avashil apasal ril ne chu atum hle a ma se apasal chuan enge du de thut na chan achan thatak isoi theyem alauti Yeonjin chuan achan soi tur mu mal ashilawa chu ba ka an homeroom teacher adu lo thu chu asoi ringot chu wang chuan apasal chuan alo phal lo Yeonjin pasal Do-hyun chu muniko khela mu atang khan klapa chuan ni tin kalin atun fule hlau abe se chumi zan po chuan kal le in Amah ang bukin mu ni chu a mule lo ho mai tumlai chuan mu ni chu aron lang ve hlol Do-hyun chu alom ru hle a mu ni chu achak ang nge in go chu a khel pui ta nge an khel lai chuan Do-hyun chuan zona tam tak zota mu ni chu a hre chiang chak ti chu a hriat hle mu ni la chuan chhana mak deuh pe in chu chuan Do-hyun chu mak ti tir zwalin mu ni chu a hre chiang chak tel mu ni chu an game khela chuan chak zokin a hodon chuan Do-hyun chuan game dang khel pui le adu thu chu a shil chumi nu chuan mu ni chu convenience store a kalin thila eya Do-hyun po chuan zui ve in zona tam tak azot mu ni chuan tiang hian I chong du ringem ni ati hial Do-hyun chuan mi chong tlem tak ani thule chutia zona azot wak mai chu ati ngai lo tak mai ani awangin ama po chu makain ti thu chu ashil a business card chu pe in go chu an khel dun zel thei abe sei thu chu ashil chutia anom dun chu tu emo chuan an thla alo la reng mai mu ni chanpui tu pikangi kha lo langin mu ni tan chuan na tho sak le in Yeonjin te chian zingami choi kha zui ru in a phone chu alo thak thleng sak chuta chang chuan choi chuan mi pa house tak pasala nei don ti chu an she thei bok choi pasal tur nu chu khir tak mai ni in amau nu tur chu an chung ko chan chin ne lam chuan hriat vekhi alo du'a choi chuan do tam tak a choi pha choi le a pasal hwal nu an chuana chuan mu ni alo lang ve le tlat mu ni nen chuan Peter chu an lo in she cha em le ngal choi chuan a Phuba lak tumna ani ti a she thiam ngal vek choi chuan anun hluite a soi chwa kang ti hlawin mu ni chu chinchi in ngai ramadil an la no pan e mawangin ati swal pal ve mai chau ani thu chu a soya mu ni chuan an bula thing to alai chu la in ama an tiang cha khan de ve chu atum choi chuan a lo hlau ngang mai ya ta emni ati twar mu ni chuan hlau takin ni tin tiang khan ko om china sin ti in a changa choi chuan min ngai dam theilo emni kabial pa nu hne na khan engma soilo sham ro ka hna po ka ban chan pha ve kania kanin nei le lawani vai chuan ka cheve kani mai ati sham mu ni chuan a phone an ruk sak kha phorin
ithuruk ka shevekania chuwangin kalama changla titura katiapiang che ititura ni ti na vo muni chuan sarai wa mulein a drugs ti chinle alagna de chu engkim a shiat vek thu shilin bek pakhat chu chhuata thethla in he bekhi poisa in lo ti khat vekang che ani lo chuan kasoi chhuakang ti na vo vele sarai chuan nangmai mai hian min vo ve mo ti in an pahni chuan anin ti buai ngal muni chuan sarai sama chuan kekin asam chu akek thacheu mai sarai chuan a hlau ta hle muni go khel zirtir tu ju kha lo lang vele in doctor alo ni ve to ani dokana chuan bokin alo mu hila a hara a phone an en chuan makati hle muni lo ni lekin alomin a phur ngal hle muni chuan message alo thon ve mial mai hi alo ni ju chuan muni chu kum chuang fe mai message alo thun char char china ma se muni chuan a reply ngai mia lo thung chutia muni message lo oma mu chuan a phur hle muni chu khol ngalin in mu puya asom ngal an go khel chinna park khan anin mu vele ta muni chuan a message tam tak a chan lo awang khan ngai dam te adila zuwa chuan min sha chian te ichak velo emni alo ti dai muni chuan adu zong ani lo thu chu shilin message lo thon to lo tur chuan ati zuwa chuan idu le ka message po ichang lo thealom ma se kanin ngai zong ani chuan lim takin ka siam nge yang che alo ti let muni chuan du tu ane awang chuan alom ru hle ma se atan chuan ngai zong ne chu thil thei ani ri lo belpa kamamu lo ka thil ti a min pui tu tur chau kamamu ani ati juwa chuan shethiam vak lo ma se ithil ti tur enga pu kapuyang che alo ti ve et atu ka chuan juwa chuan anu mu in anu chu doctor ve bokani anu hena chuan andam doina chang chuan abandu thu chu soin semyanga damdo indin adu thu chu asoi achan po soi ngalin semyanga chuan a Hmeichhe du a omwangani thu chu tlang dewina shil semyang chu muni thona mun kha ani anu po chuan adu anga ti chu alo phalsak yonjin le anu lo langin tempula ankala muni awanga aril ruhana chu anu chu ashil ve anu chuan muni chu Ministry of Education hena ka report anga school atang chuan ka bantir mayang ti chuan boina omlo ani mayati ma se yonjin chuan alo du lo chu tiai ti chuan kan hun hluite asoi chuak vek mayang ka fanu in kanun hluya sha thi ka hlawani ati boxi awangin engma ti thean nei lo muni lo lang vele in amutor lo siam tir mek chuti lain an pia chuan sa an hem resource sor chu sha in chutiang thil kang ri chuan abana thirsa an de chin kha sha chhuatirin launa ina khata abuai vek a phone chu ala thlau pha zui a chhar tum na lama chuan do kana oil te chu ati bonuai ama chu abuai nuai mai mitam tak lokalin anron ngai vente chuan ati buai zwal juwa ina chuan avakal to top juwa na mu chuan muni omdan chu adik lauti a shethiam ngal muni chuan high school kalaya anti du da chindan te chu shilin abana serte chu amu muni chuan kanuna hian thil pakhat chia da poimo kane chu chu Phuba lak hi ani ka tlom theilo ka chak nge yangai ati juwa chuan Phuba lak nan inuni manral chuan Phuba ila khuna po ihlim theidonam ni alauti muni chuan juwa thu soidana chang chuan engma harsat na nei ve lawa chuan angai inuna nang chuan eng harsat na ma inei ve lawaniang mi hause tak in ni boknen kadin mun chu isithiam lo re ngang atilet chuta light enga chuan kalin akor chu ahlipa ataksa a kangser na sa tak chu amu juwa chuan arapin chutiang ang khopa atwar chu akhongai hle a Phuba lak na tur konga chuan pui nge atum ta jok ako chuan muni taksa chu khu sakin harsat na engpo itokani chuan minshil zelang che ativele juwa po hian hun harsat tak tok ve in anu le apa chu doctor ni in jail tang pakhat swal deuh mai zai ngai chu tu doctor ma in an zai du lo awang chuan juwa pa chuan a zai ta a
ma se chu miswal chuan an zai zo ve le ju pa chu athat tamya mai chuta miswal chuan in thiam lo na pakhat ma anei lo le ngal ju chu thil thleng chuan a ngong hle a rilrudam doctor te aron reng miswal chu tha ve mai chak reng rengin hring nun a mang ve reng hi alo ni miswal chuan jela changin lekha te aron la thon ta deuh deuh apa atha dan te athi ma a om dan te chu aron shil vel chung lekha adun chin te chuan anun chu ati shi om zual hle jeya ron lang vele in tu emo hne changin no pang toothbrush le DNA test ti tura ti na adong nol mai shithiam lo hle ma se DNA test chu ative ta tho result ta mu chuan makati hle fanu alo nei reng chuni in chu po tu dang ni lovin yonjin fanu sol chu ama ne na alfa le kaloni jeya chuan fanu nei ti asha chuan apurin alom hle sol te skula chuan vakal ngalin sol chuan concross chu alo tum meka ma se color blindness ane awangin traffic light chu asha thiam lova ading reng jeyan na mu chuan ama angin color blindness ane ve ti chu asha thiam ngala afanu nge ani ti chu achiang le zwal ava panvata sol chu avabia ma se car horn riwak wak chuan ti thin rimin driver chu avin wak chu chuan sol chu ati hlau hle jei chuan aloyar hmuwatin afanu en kol theidan tur chu dap pui turinati ma se aloyar chuan yonjin chuan pasala nei hnuwa afanu chu ashin chewa wangin danang tak chuan afanu lakle theina om lo thu soin ama ero chu yonjin le apasal chu anin chenani chuan afanu lakle theina chance om thu chu ashil chu thu ashiat ve le chuan yonjin chu akau ngala afanu chungchang chu zot ngalin yonjin chu arek pasaline ima khan ka fai pai ti ishisa em ati yonjin chuan jefa pai ni ti shereng chungin pasal lo nei chuni in ma se thudik chu shilngam lovin jeya thin rim ti re nan chuan akista zai do yang le sol lo lang vele in sol chuan an skula an pa de chu lo kalangai thu soin apa chu local ve nge turinati do yang pon akal nge tur thu chu soin an homeroom teacher anupuin ange thu asoi khasha chhuakin afanu hne na chuan an teacher chu a felem ti chu azot anu in a hwa thu te chu asoi tela sol chuan an teacher chu a felba ka anu nin high school an kaldun chin thu chu soin anu chuan a hwat arin lo thu chu asoi tareu do yang chuan makati hle a atuka chuan do yang chu afanu te skula chuan avakal ma se arin lo takin jeya chu amhunol mai jei chuan do yang bula chuan he class a hian ka fanu om ve a ativel do yang om chu anuam lo hle jei chuan do choi da zokin ka fiam thu ani kha ka chian pakhat muturin ka local ve mai mai jok atile dai mu ni po classroom a alo lut ve chia do yang in a mu chuan ago khelpui chin kha ani ti sha in makati hle school bana chuan do yang chuan sol chu ashwai ho tumin kara chuan alu tir chu jei chuan alo thlir ve reng do yang chuan jei omdan chu makati to hle chuta jei chuan ifanu hian an che pakhat ma anei lo ti velte chu alo soi khum do yang chu alom lo hle zana chuan do yang chuan a box don chu a honga achunga chuan mun nge na an thalak chu a hmu miango khan abo ma in do yang hi in hmu puya alo soma wangin miango ron thonani chu aring ngal a khol ngala ma se miango chuan khol la theimya lo do yang chuan jeya mahmu in anwaya thokani awangin miango omna chu asya daringani awazota ma se jeya po chuan alo shabik lo jeya meizia zuk le anupui meizia zuk chin chu a brand dai nang ti chu asyat pha an meizuk dan po chu ain ang chia chia ti hmu chuan engemaw tak om chuan asya ino ho chuan ama in anupui chu alo chui ve ni in yonjin alo ho chuan jele miango tenen engwanga in hmufo nge ani chu azot ngal yonjin chuan jeya dora korlei tura akal china wangin anin muchina miango phei chu a hmu ngai lo thu chu asoi
chuta Yeonjin chuan a pasal zona chu amakte thut ati awangin ngati nge miango chungchang min zo a vona itokem ni aloti chu thu a hriat vele Do-hyun chuan thil hriat chhuwa anei Ji-yeon avahmua miango chungchang zo khan vona itokem ni aloti ve tho chuni in an thu soi ain anawang chuan engmotak a omti chu a hrethiam Yeonjin chuan a pasal omdan chu makati awangin a pasal kara chuan kalin a pasal kalna hmunte chu a en chuta Ji ina akalti a hmu chuan ati hlau thong hle muni lo langin Sara nen chuan anin hmua adi langkhan Sara chuan ipkhat chan mai poisa chu alo petange nge chutia poisa apek to awang chuan muni chuan angai damin achunga an thil ti kha thehnil vek to tura chuan angai ma se muni eroin ngai dam atum haulo munin poisa adina chan kha ama puitu pikangi fanu ramdang le khazir theinan aloti ani muni chuan pikangi chu mu in afanu chu ramdang le khazir chu phalsak turin avati a chuti ani lo chuan ipasal laka Phuba kan la theilo palang ifanu akalbo vele ipasal laka Phuba lak chu kanjan theyang ti inavashil Do-hyun lo langin muni nena go khelna anin hmudan le afanu zirtir tu lo ni dan de chu thil thleng pala ngai theilovin anupui chan chatak Sara khamu in muni le anupui in sha dan le anin kar thu chu azot munin anun hlui soi chwa sak a hlowangi muni lama Sara chu alo changto a Yeonjinin muni chu an high school kalaya ati du da chin thu chu ashil ma se an soi sak dan vel kha chu asoi du bik lo abak chu inupui kha izot donya alo ti mak Do-hyun chuan makati in anupui chuan thuruk tam tak ala nei nge yari Do-hyun ina aho chuan anupui chu muni nena anin karazot Yeonjin chuan muni nen chuan khovel shan laka changa piang angkan ni chuwang chuan in hria thiam lo na chu kan nei nge ya ma se kan soi fel vek to ati Do-hyun hmel en chuan thil engemaw hriat anei ti chu hria in kumsom lai kanin nei to a fanu du om tak kan nei to bok chuwangin midangin engtin pon min soi se kalama ichangtlat turani tupo in thil ti swal chu kan nei vekalom ka fanu kan ven himnan kanun lui sha chakin chui to su ati deuh mak atuka Yeonjin chuan police chief wa hmu in muni a chui ruk ti rawang chuan police chuan a thil hmu chhuate chu alo hmu chuta muni nu chu nu kholo ve tak le sumdu tak mayani ti chu a heta chu muni beinana man atum ngal muni chu anin bulloka a cheng ve ti po a address atang chuan a hre chhuak bo Yeonjin chuan muni kongka kalna ti chetur chu ruain muni omlo lai chuan a ina chuan avalu du chuta banga an thalak tam tak lo intara hmu chuan muni Phubalak tumzia chu a hre thiam Yeonjin chuan muni an school kalaya alo thadai lo chu a in chhir hle muni le Do-hyun lo langin Do-hyun chuan anupui ai u in muni hnena chuan ngai damadil anupui nen kumsom lai anin nei to awang chuan anupui chu ngai dam phot atumani muni chuan anupui laka Phuba laka tumawangin ama chu atira changa go khelpui ani thu chu ashil ve bok Do-hyun chuan achena hmun zotin muni ina chuan avakal ina avalu chuan anupui Yeonjin chu amu Yeonjin chuan magalo ti hle ka chan nu inani angin kalut lukani hi kom ti po asya alo ti zung ma se kongka chu karchha ani ti chu Do-hyun chuan a musi Yeonjin chuan heta engei ron ti don muni nen in lo in huchin emni ati zom ngal zat Do-hyun chuan engwanga muni chu bully chin nge ani azot let Yeonjin chuan thudik la soi du chuang lovin engtin ma ati ngai lo thu chu asoi Do-hyun chuan anupui chu rap thlakati in amizia alo shelo lutuk chu makati hial Yeonjin chuan karin angini lo idu le la omri ro ti in a chhuak mak Yeonjin chuan nu chuan Do-hyun chuan banga thalak chu enin afanu le Ji-yeon thalak a hmu chuan thil chui chian ngai om nge ti chu a hre thiam ve ta Do-hyun office a om lai chuan
a secretary chuan miang o abo ma khan angai thlak tur thil alo hnut chhia thu chu a hril dongyanan angai thlak nu chuan anupui le Ji-yeon chu anlo in kopri thin ani chu a hreta chuta afanu anga angai po chu afani lovin Ji-yeon fani ti chu aring bok choi lo langin miang o abo thu chu police nena report turin munin a shilawangin alo report chu ni in Yeonjin te chian hawin miang o abo thu report ani ti an sha chuan arin mukhom ngal miang o an chuina lama drugs kai hnoi thilan mu awangin miang o abo chungchang mai ni lovin drugs atel to awang chuan sara I chu alhau thong hle a drugs ti chin chu miang o le sakvek ani awangin a drugs ti chu police in an sha chwa phang ti chu alhau hle miang o khan abo main an vai chuan avo veka in mu puya asom vek bokani ti an sha chuan an zinga tu emober chuan miang o chu an thadani chu an ring Ji-yeon chu police ten thu runzot fia masaberin miang o chu anwaya thokni ma se abyak po thailo na arei to thu chu alo shil mu ni chuan Yeonjin chu mu in Yeonjin pasal fil le mawang chuan atop nan chan spek le chu atum ma se Yeonjin chuan an high school kalai khan Hmeichhe pakhat so hi chu bully chinin in chunga changa namthla in alo that hial mai chu mu ni chuan a shara wangin police nena ama nge chu in pe a ama le alo bully to te nena ngaidam dil tur chuan ati ma se Yeonjin chuan police station a kalani chuan newsa kalang vikanga kanun hi atop vikani mai chu ba ka engma kati swalo vanduai tura piang ve shim ini kha alo ti zek in sirna engma anei lo wang chuan mu ni po chuan ngaidam chu atum lo police pakhat chu Hmuhnawm Yeonjin thil ti zong chu a hril ta vek so hi khan atlak ma khan Yeonjin school uniform a name tek chu alo pothlani in chu evidence atana man theyani ma se Yeonjin nu chuan police chief kha thamin chu name tek chu amana kol thatatlata so hi po chu man in that angin an lantir ta ani ma se evidence an nei lo awangin police chuan chutianga in puringot chuan tu ma aman theilo thu chu alo shil Yeonjin man ani theinan chuan chu name tek chu anzon mu angai don ani Yeonjinin a chen na sha to awangin mu ni chu juwa ina cheng ri dona juwa chuan amutna tan tent alo siam saka laitam takin alo ti eng vek bok munin an en chuan alomin juwa ngai sakna awang chuan anuka ul thei hial mu ni chuan lom thu soidan po chu athiam lova electric bill ka tum ve ang alo ti ringot juwa chu annuya za in chutianga poimo lo alo ti mu ni chu a in lua khan abung ruwa tela in avakal le banga athalak tar hau kha lakhomin thalak pakhada kim lo ti chu a hre chhuak chu thalak bo chu ama puitu pikangi pasal thalak kha ani Yeonjin lak ngei ani aring hal pikangi lo langin Yeonjin chuan aron munge nge pikangi chu afanu mangaron vovin muni ati chhat vek theinana puitur chuan aron ti min puyani chuan I pasal chu kadabo sak makang che chu ba ka poisa tam tak capital bokang che ti ina thlema pikangi po chuan asom na chu alo pom ma se muni lama chuan ala changreng zoka Yeonjin chu abu mai ani muni chu khol ngalin engkim chu ashil veka afanu lo enkol saktur chuan ati muni chuan pikangi fanu chu a school kalaya Dr. Feldeu nena khan da in ramdanga azirna tur anti felma a umri tur chuan ati Yeonjin lo lang vele in muni nu alo va mu Yeonjin chuan ifanu chu zirtir tu ani to asin poisa po tam takanei to athona school changa anban theinan min puila he poisa hi kapevekang che ti ina lo thlem muni nu chu atuka chuan skula chuan avakal ngal boina vasiam vakin kafanu ka mudu khonge om aron ti twar munin anu mu chuan launa le rilrunat na hlirina khat
Zana chuan muni nu chu muni in lua khan buaina siam tur bokin na ron kal le ka fanuinia khoya po omla karon zong huze langche alati ham zui muni chuan yonjin thilti vekani ti ashemai choi lo langin ju adam do ina cosmetic surgery ti turina kal yonjin po local ve turina khol yonjin local ve chuan choi chuan apasal le muni ten go an khel dun chin tu le apasal chuan ron mu in muni le achung chang aron zo thu te chu ashil yonjin chuan muni le apasal an lo in hu chin chu athin rim hle a zana apasal lo ho ve le chuan engwanga choi berkher a high school kallai chungchang lo zot nge ani chu a zot do yang chuan ichian te dang zot la kanom hleine saraila arui renga jeila in min ngai na lo si miang o la chanchin chat lawin abobok tunge zot se min ti alo ti let yonjin chuan muni lama ichangem ni atile do yang chu athin remain sum zo to lo kan fanu sol wang chau hian kalatwa sham ani ithil ti swal dang ke shele ani chuan engkim matop vekang alo ti mak do yang lo langin muni chu thil zo du ane wangin hotela anin mu munin akora phel chuan ambana sertam tak om chu do yang chuan am huwe che a atorna na sajia chu ashethiam ve chia hotela midang omte po chuan rap mel takin muni chu anlo en do yang chuan muni serkha anupui de soi sakna ani le ni lo chu azot muni chuan soi chwa adu to lo thu le chutiang zona chu zo to lo tur chuan ati muni chuan yonjin chu chenturati in kaphuba lak tumna hian yonjin hi tu ma rin chan tur le bel tur nei lawa siam hi katumani abula yom tlat chuan kati theidon silowa inupui ichenna tur khop anun hluite isha to kha ati zui ma se do yang chuan anupui chu tuna chuan a chen theiri lo thu shilin kan la in hu fo do nya ati du lek yonjin lo lang vele in juwa damdoina khan cosmetic surgery ti turin avakal juwa chuan anesthesia in alo jacksona yonjin chu engtin nge miang o kha iti ti zona azo thut yonjin chuan makati hle ma se engtin ma achan ma in amuhil zui yonjin muhil ngai twana lo langin miang o abodan kan she theidon ani abo mani khan yonjin nen je dora anlo in mureng chuni in miang o chuan so hi kha ithani ti ka sheto ania evidence po ka ipte a hiana om mati chuan yonjin chuan miang o ke kor ipte chu adap ngalwat ma se kondom lek alo om ani na taka chuan miang o chuan twal thattu chu ashabik mia alo yonjin chu dora shilmai mayani ma se yonjin che dan jang chuan yonjin tha nge ani ti chu ashat pha miang o chuan billion khat peturati in apelawani chuan soi chwa avo yonjin chu athin rim hle a wine bottle chula in miang o chu achuthu ma se athimai bik lo yonjin ke a chuan avachel ake chu aham thi nge yonjin chuan miang o luwa chuan chuzui le in miang o chu athita ni yonjin chuan akor chu thlak fatin an mani puichin tu police chief kha abengala athil ti zong chu shilin puitur chuan ngen le police po chuan achin filvek tur thu chu ashil le ma se miang o ruang chu paibau mai lovin ruang da thatna tan manchin in pakhata chuan ada tatlat mai chuta miang o kutina chuan yonjin aham na kha auma wangin chung te chu evidence tan ala tatlat mai police chuan nakina yonjin chu poisa tam tak dila bona ata na man alo tum reng mai yonjin muhil chu alo har hospital la alo la omreng muksia wangin alau thong hle miang o atha chungchang kha amuthit lain alo soi chhuak ani ringin manmo takin ina ahongal atuka chuan yonjin chu aril ruala nom theilo wangin juwa pahmuwa amuthit lain engema soi chho aneyam ti zo mai chu atum kara ain ngai to lai chuan juwa chuan dar thlang chu aron ki yonjin chuan nimin khan thil mak deuh soi kaneyam ti in azot ngal
Ju a chuan engmah chu tiang soi a nei lo thu a soi chuan Yeonjin chu a thoveng hwai zana chuan Yeonjin chuan a pasal nena anin kar chu siam thada du awangin eitur te alo siam sak ve ma se Do-hyun chuan a be thadu lawa a Laka chuan a in la sang hle Yeonjin chu thinrimin mu ni nen go in khel dun thin ani mo Hmeichhe dang mu reng chu in ler san na dik takani ati piap piap Do-hyun la chuan Ji-yeon nen anin kopru ti asiani ti tilang turin a chang let ve Yeonjin chu a hlau thong hle mu ni le pikangi fanu lo langin pikangi fanu ramdanga ale khazir na tur chu an lo ti fel to a top nan an nu fa anin mu theinan mu ni chuan puyatum pikangi chu Yeonjin ni roi miswal ten an zui ruk ba ka a ina thleng an en thla ka wang chuan mu ni chuan Hmeichhe pakhat chu thil deliver turin a tir bom chunga chuan a phone man tur le a fanukal hun tur te chu alo om atuk mai chu a fanukal hun tur chu ani mu ni chuan pikangi en thlatu te ti buai turin mi alo ruaya pikangi chu a fanu akal chep to thu ron shilin ron muwat turin a shil pikangi po man mo taka chwa ngalatum ma se Yeonjin aron lang tatlat pikangi chuan arin hle hlawin chukme leitura chwa lo tum cha thu chu ashil ma se pikangi chuan darza da en ring awangin Yeonjin chuan ring hlelin khoya nge kalitum e ni tak e fanu te skula ka kala skula ban thu min shil hinge achan I fanu thon bowi tumani mo khonge om ati ngal pikangi chu lau thongin chhuata chuan a thingthi a engpo asoi anga piang ati tur thu chu soin a fanu chu umzui lo turin angen Yeonjin chuan mu ni chuan puitu dang ane yam ti azot pikangi chuan mi pa Pakhatin a pui chin thu soin ma se chu pa chu tunge ti a shat lo thu chu a shil Yeonjin chuan chu pa chu lo zong chhuak tur le a chian te pathum Sara Jele choi te po lo en thareng turin a shil chuta a chhuadon chuan tunlai I pasal aron hongai lo tiro a chan chu poisa ka pek chin wangani ma se ithil ti swal shem nan voina chang chuan poisa ka peto lawang atia a chwa san pikangi pasal chu poisa ane ilo wangin aron homa hle chuta an fanu a hmu lo awang chuan a omna azot ma se pikangi chuan a soi du lo a pasal chuan a soi sale ta shep mai pikangi fanu po chu anu local be sei takin airport a chuan a lo nga ka ma se anu aron lan tak lawa chuan she tak chuan a kalta sana chuan a fanu chuan ron teksin a omna hmun tur a thlen to thu chu aron shil chu thu a sha chuan pikangi lom nu tuk chu amit tuya tla zoi zoi tuna chuan a pasal Laka a Phuba lak na tur po a chan ve theidon ta atuka chuan pikangi pasal chu ruito kin a lo hole pikangi chuan a bek khain chwaru katum a pasal chuan ring hlelin bek chu alak sat ngal vat chuta bek atang chuan poisa tam tak aron ta chhuak engtia ane nge chu azot ngala pikangi chuan Hmeichhe Pakhatin a pek ani thu chu shilin chunu chuan mi pakhat nena message thon ringot tura shilin poisa chu ane vek thei thu a shil ma se pikangi chuan chu tiang thil chu makati awangin poisa chu peklet atum thu chu a shil a pasal chuan an pui phone chu chek ngalin poisa petu nena anin biak na chu a en ma se chung zong zong chu pikangi le mu ni ruwa man na vekani a pasal chu alomin ama nge yin poisa chu anei theinan ti tur chu ti nge yatum mu ni nu lo lang vele in mu ni in lua khan mi pa pakhat nen an lo cheng dun mu ni poisa mangin an lo omvel mai mai mu ni zirlai no pang nu le pa de phone number te chu an lo nei thei lawa zirlai no pang nu le pa te chu in hmu puya somin mu ni nu ani thu soin thil pek le poisa te alo dil thin Yeonjin nu lo lang vele in a chian nu nen an bazar lai chuan ifanu khan mi athati ka shiania ti message chu adong tatlat chu message chu pikangi pasal thon kha ani choi lo lang vele in miang o a omna ala shiat lo wang chuan a buai ve hle
chuta miango tablet chu a hmu chhuak hlau chuta chuan voice record pakhat chu a hmua angai thlak chuan miango le Yeonjin in biakna alo ni reng mai police chief in miango ruang ada thatna hmun kha pikangi chuan azui rukna lama alo shewe tlat muni shilin an pahnih chuan an lut ru ruanga omem ti shelo ma se building man to lo ni si in current a hmangna sa em chu makan ti hle muni chuan ju chu an thil hmu te a shil ve ngala ju chuan building chu muri puinan a leitaringot mai ani a lei hnu chuan an pahnih in an vakal ngal ma se building en kol tu pa chuan a lo danga in lo lu ma in mi pakhat ka biak photangai a lo ti ma se ju chuan chu building nei tu thar ani thu chu a shila an lut theita an rin ange in miang o arwang chu da thatalo ni chung thil ti tu chu police chief ani ti an sha chuan police te chu rin chi a ngai lovin police po an sha tir talo J lo langin muni chuan an school zir tir tu pakhatin afanu sol moilo taka thla alo lak ruk sak chu aron thon Ji-yeon a hmu chuan a thin rim hle skula chuan a vakal ngal wata zir tir tu pa chu mu in awa soi se shep mai chu sol chuan alo mu ve renga a hlau pha hle apa Do-hyun kha a shil ve ngal J chu police station a shwai ani pha bok in ngai dam ton tura police chen an shil chuan J chuan zirtir tu pa thil ti chu aten omin ngai dam tumna anei lo thu chu asoi ma se Do-hyun le aloyar ron kalin in rem na turin ma an ron lata jog danang takin Do-hyun chu soli pa ani awangin J chuan afanu chung changa chuan ti thei anei vak lo Do-hyun an sol chu J fa ni ti a shereng chunga chutianga aron khosa chu J chu thin rimin Do-hyun chu a hnek thruai Do-hyun po in sum thei talovin a hnek let ve a anin swal boina sa an lawyer te chuan an chel thei sha mani chung thilawang chuan Do-hyun chuan afanu aven him theinan ti in api in lama omri turin ada tadai Yeonjinin a hriat chuan a thin rim hle Do-hyun chu a hau vak Do-hyun chuan J che dan de chu shilin sol hi kafanu ani lo ti ka sheto ma se kanin chenpon kafanu angin ke enkol ze lang atimia mai pikangi pasal po lo lang le in Yeonjin nu chu message mang chuan alo la voucher char muni lo langin skula chuan no pangte zir tur alo buat sai mek chuta no pang nu le pa te chu anon kal ta che mai muni nu thil ti te chu ron soin muni chu an report bok muni chu a in lua khan kalin anu po alo om bakche chula in anu in no pang nu le pa te ne na changa a thil lak te chu a chep chemia mia anu chuan top tura shilin hanger chuan aron wa a muni mai chu a thi pha hial muni chuan ina chang chuan chhuaka ron hmuto lo turin a shil ma se anu chuan inu kani miawa wangin engtika ma min thai bo tak tak lawang alo ti vel muni ril runa lutuk chu akar chunga a chap vak juwa ina awa ho chuan juwa chuan a omdan chu lo chathiamin engma po zot lovin muni chu amut ma tur thu shilin ama omna hun chu apeta jok muni chuan juwa chu adu ve tel bok muni chuan a Phuba lak na tur chu kalpui wat tu in sarai drugs ti chin chu lein sarai tal o tirnan manatum sarai la miang o to lo wangin drugs ti tur nei to lo chu atal boy em sarai chu pastor fanuni in sarai chu adam do ti chin kha an nei thu message sa shil tirin biak ina in petur chuan anin shil muni chuan mitam tak message thonin biakina thil Hmuhnawm tak thlir tur a om thu chu a shil mipui tam tak chu an local khoma sarai chuan damdoi alo ti le to awangin stage a chuan maksak takin na khusa mipui te chuan pastor fanu chu tianga om chumak ti in video in an lo la char chuti lain Yeonjin a high school kalaya mi a bully chin ti chu
internet ta alo dar ve mek bok Yeonjin pasal chuan atop nan anupui chu puile atuma a company lawyer tinen in hmuh tirin thuthang chu tire dan an ngai twa don ani ma se lawyer te hma a po chuan Yeonjin chuan ati swal chu pom du lovin thiam lo na anei lo thu le evidence engma om lo awangin man thei ani lo thu te chu ala soi ta cheu Do-hyun chuan anupui chu siam that thei ani lo ti chu a hre thiam ngal Ji-yeon lo langin choi hena chang message tongin an thian pa miang o chungchang thil hriat anei thu chu aron shil Ji-yeon ina choi chu ron kalin miang o bo ma chi a voice recording chu angai thlak tir ve recording a alandan chuan Ji-yeon dora miang o le Yeonjin chu in mu in miang o chuan Yeonjin alo vo vel ti an hre thei Yeonjin chuan miang o alo thadani chuan a pasal nen anin thin nge yanga chuti huna chuan Ji chuan a fanu sol chu an kol thei don awangin Ji chu alom hle Ji chuan min nei du angem ka fanu sol min en kol pui tur ka du'a ti in choi chu azot ngal choi chuan sol chu Ji a fanu ani ti a hriat chuan makati hle ma se mi hausa nei tuma pharbuai char char thin ani awang chuan Ji a somna chu alo pom chiang hle muni lo lang vele in juwa in chu alo ti phaisak chuta juwa chemte da thattam deuh le juwa pa thatu nena changa ale khadon chin te chu a hmu juwa in alo ho po chuan engma alo zo du chuang lo ma se juwa tan chuan ei tur tam tak lo siam sak thung juwa chu alom ve hle chuta muni hmai anu in awak na kha en sakin alo dam to ti a hmu chuan alom hle muni chuan kanin ton dan hi dang deuh se kan pani in kar hi adang lam thei ni ringem ti chu azot juwa chuan engtyang po in tongila enghun po ni se kadu reng thawang che ati muni chu alom ve hle a avoi khatnan juwa chu akwa ve nge juwa chuan apa thatu miswal laka khan Phuba lak alo tum ve reng bok miswal ta na hmuna khan doctor thar an la dona chuta dil na avathe lut ve ma se chu da doctor thoklai mek chuan apa thatu atan ve awang chuan chulai hmuna tho chu atan har sa tur thu chu alo shil police Yeonjin tenu fa puichin tu khalo langin Yeonjin hena chuan Hawaii a in le sak turin alo ti miang o arwang alada chatu te chu shilin asoi anga atilawani chuan atwal thana chu thupsak atum lo thu chu a shil Yeonjin chu athin rim hle police chu an lama changchar chara angai lain chutia ani le zelin na ti chu amangang hle Yeonjin chuan miang o ruang chu akol tak takem ti fia phut chu adu police chuan ruang da chatna hmuna khan a hruai ngal ma se ruang chu alo om to ha ulo Yeonjin chuan khol dongin miang o ruang police ten an hmu thu an ron shil arwang an hmu na po chu Yeonjin in skulan kalaya Hmeichhe pakhat so hi anam thlang na buildinga tak khan alani zui Yeonjin thinrim lutuk chuan abek chuan bang chu avovak vak muni lo langin anu thil ti awang khan skula chang chuan an lo ban ta nge nge skula chwa sandon chuan solinen chuan in hmu in min ngai damang che ka Phuba lak na nang ang no pangpoi soilo ka hnu telve che awangin atisap muni chu a in lua khan kalin anu chu alo lom ve reng asa ei tur alo hem vela muni chuan chhuak tura ati po chuan a chhuak du bok si lo anu chuan munin thilsa a hlau ti a hriat awang chuan anui so vel hle chuta a thil hemna chu ati tlua chhuata lekha lo om ho chu akang ta hlua hlua mai muni nu chu alom zo ke meti tur hian a oma a fan hnena chuan ngaidam mindil ro te chu ati vak vak muni chuan ina chuan camera alo da ru renga anu che dan zong zong chu alo record vek muni chuan atu ka anu chu mental hospital a shwaya anu che dan te kha a shil vek doctor chuan ril rubuaya ngain atana hla om thei awangin damdo ina chuan alo admit ngal Do-hyun chuan Yeonjin school kan laya a Hmeichhe nam thlak chungchang kha internet ta alo chiar fu
anupui chung chang sha tampau le arap thlak tu mai si muni chu thudikani emzo turin nawahmu ma se muni chuan engma shillowin lekha pakhat chu apetazo lekha chuan yonjin tha Hmeichhe te in address alo inziak achung tinge zo jok tura atina ani Do-hyun chuan yonjin Laka Phuba laki du chuan ngatinge afanu soli hi ihmanchang kai mai lau ti chuan azot muni chuan soli chu naupang mai ani lom chuba ka soli katina chuan nangma po ina telve do na sin nang le zel chu katina theila wangche nang chu mi thatakini sia ti chuan achang sarai lo lang vele in an chung ko hausakna awang chuan belin an chhuale ri sarai chuan anu hnena chuan a school kallaya a phone manchin kha adana azot chu phone a chuan yonjin mingchha theina tur alo kol ve reng mai sarai in yonjin a huat tak em chan po jela tan lai khan choi chuan ba mu in yonjin chuan a mingchha thlia khunan a drugs ti chin chu soi chhuaka alo pu wangani police chief khalo lang le in yonjin nu chuan in hmu puya alo som le pikangi pasal pon khol dongin yonjin nu hnena chang chuan ani avoreng chinawang khan puisa pek chu atum thu chu aron shila in hmu puya som tange nge pikangi pasal chu aphur to hle yonjin nu le police te chu karin pikangi pasal omna chu anpan mek anin hmuna hmun tur chu athimin ruwa sur boxi yonjin nu chuan pikangi pasal chu asuta mya mai ati pal nilovin atum dan sia chia chu alo ni zok athi ti achian hu chuan police a khol ta chawa mi pakhatin konga cross chuta wangin asut pal thu chu awa report police pa chuan tumwang reng ani ti chu a hrechiang hle ma se yonjin nu chuan volet ve in kalama ichan lo chuan ithil ti swa zong zong yonjinin mi anam thlaka evidence ti bo tura min pui dan te kha kisoi chuak vekang afin fiana pu ka nei thlap ati police te chuan yonjin nu chu mi su hlum ma se an man talo abula police chief om ve wang khan witness a changin yonjin nu chu thiam lo na nei lo anga soiwang chu ani pikangi pun apasal thi thu ashat ve le ama ani nge yem ti fia turin avakala apasal ruang mu chuan loma wangin acha vak mai tuna chuan afanu nen po anom dun thei to anga laureng renga khusak angai to don lawani yonjin le apasal do yang po in mu in apasal chuan du thlan tur pani ape an chunga thil ilo ti swal to te hena khan ngai dam idil turani abik takin I Hmeichhe nam thlak chung te hena khan ani lo chuan kanin chenang ativeta yonjin chuan ingma ka ti swal lo ka du wanga nam thla kani lo bok choite in kanama atlapalani kha alati ta cheu do yang chuan engma soi to lo aloyar khol ngalin anupui nena anin chenna tur lo ti fel turin ashil ngal do yang chu mi hausa le larve takani awangin anin chenna po chuan internet alwa khat ngal Ji-yeon anin chenti ashat vele aloyar khol ngalin afanu sol enkol theinan mal ngal turin ashil muni le yonjin nu lo langin muni chuan pikangi pasal kha tumwang renga suhlumani ti ashat thu shilin finfiana chatak pokanei jel tani dula chuan ifanu in school kallaya a Hmeichhe tha kha evidence ilakol ti ka sha chu min pe ani chuan ithil ti hi chu ke en liamang lo in ngai tuaro ti chuan a shil je sara le choi te lo langin miang o vuina chuan anin hukhom sara le choi te chu anin kara chalei thelo anin hial reng mai choi chuan miang o ipad a sarai rui maksak taka om lai video chu an chian ho grupa chuan a post vel sarai chu thinrim hle in yonjini thil ti emoti ma se choi thil ti zogani ti asha chuan anin ti buai ngal sarai chuan pencilin choi chu ahonga avit ta mya mai an bulloka police an lo omnen sarai chu an man ngal choi chu damdo ina shwai ngal ni in en kulvat ni ma se adam chungin achong chuak hlei thei to don lawani Ji-yeon ron to ve in
choi din hmuna sia chuan chutiang ang chu nupui nei chu du le lovin anin kar chu atitop ngal mak choi chu aril ruana in athin rim le muni lo langin Yeonjin Hmeichhe tha ruang kha kum engemaw zat damdaw in ada that reng ani awangin anda na man chu peka vatum ma se doctor chuan midangin an pek to thu chu alo shil chu tudang ni lovin Yeonjin pasal do yang kha ani do yang chuan afanu soltana achat nzok turin ramdanga ompui dai atumani sol chuan anu chungchang alo shat ve awang khan she omati ve em boknen an pahnia kalbau dei chu an tana chaberani Yeonjini lolang vele in muni hne changin message adong muni chuan twal thatu ani ti finfiana name tek akol thu chu shilin in hmu puya som Yeonjin chu rang takin muni soina chuan a kalngal ma se awathlen chuan muni le anu chu a hmutatlat muni chuan evidence min petu chu inu nge hi ani inu hian ama inchan himnan aphat chan che ani hi alauti chuta name tek chu Yeonjin kora chuan belin he thil hi evidence atling reng lo innu fa ti boinan kamang mai ani ti in annu fa chuan a chwa san Yeonjin ero anu nge in aphat sana chutianga atidu chu aril ruana in tu ma lamchang nei to lawa ain ngai chu muni du dan che ani muni le pikangi te po in mu in pikangi po afanubula akalve thei don awangin an pani chuan an hmuto don lowani an pani chuan an phubalak tumte an ti hlo tinta ka wang chuan an hlimve hle bok jeya lo langin apa thattu kha jela awamu engwanga ama enkoldam tu apa chu that nge ani chu azot chupa chuan thudik shilin ipa khan minjai ma khan afapa chu zaitur nei le thu dawangin zanria an eidun theidon lawa ramen mai e lo tura lo shil turin ati khang langa keina tuarin ko om to nen chutiang mai maya abwai chuan kathina tirim ta a kathatta ani afapa chu engang che ange ani kamuchak le bok alauti ham mai juwan thudi ka sha chuan ariluna lutuk chu achap wak muni chuan damdo ina om choi wa mu in jeya chunga phubalak na hun tur siam sakin jeya ai jopa chuan thil dang thun sak turin ati choi chu jeya ina wakalin athom hnola tur ang chuana in soi chuta jeya ai jopa chuan thil dang chu awathun tangenge jeya chu afanu soli lam turin skula awakal ma se soli chu alo om to ha ulo do yangan alo shwai to ti asya chuan akhol ngal ma se akol tlang theilo awangin do yanga insak na hmuna chuan awakal ngal zanani to awangin konga hmufia theilowa chu wang chuan ai job chu amang chu vele amit chu ameng theitalawa chaklo tlan nen chuan anin sutabur mai ma se je chu ala thilo a har chwa chuan insaklai me ka hian alo omdai mai chuta mi pakhat hian inchunga chang chuan anam thladai jei chu cement tuya chuan tla in athi chiang hle arwang po chu mu thei ani don lawani anam thlatu chu tudang ni lovin do yang lo ni reng mai chutia ati chan po jei dam ve reng chuan sol chu aron chu boy reng don wangani police te chuan miang o thina chu chui zelin jei dor chu an lo endik mek chuta Yeonjinin miang o waknana ahman botol chu alo om reng mai tu emo in alo da ani mel botola fingerprint te an enfia hnu chuan Yeonjin chu poi khoi tu ani ti sha in an man tangenge do yang le afanu sol po hlim takin korea an chwa san ve bok mu ni chuan Yeonjin chu jela batlo in Yeonjin chu alo la chapo hle muni chuan diklo takatan tir ani thu chu ashil tatlat Yeonjinin chu thu asya chuan athin jimin mun chu thudik soiwat turinati Yeonjin ju adam do ina cosmetic surgery ti tura akal khan juwa chuan Yeonjin skin ti su chu laula in miang o kut changa chuan chu alauda chuni in chu ba ka Hmeichhe nam thlak pokha
evidence dang police ne na alova pebok ani na taka chuan Yeonjin chuan miang o kha athatemo atia ma se alo that hau lo Yeonjin chwa nu khan miang o chu aron harle a je ya dora thok nula chu dora ari alai lo ni lo thom sha in room chang chuan awa chuak miang o chuan nulake a chuan manin chanpui turin angen ma se chu nula chu skulan kal holaya miang o de chian hovin anlo bully ve chin tho chu alo ni a chu wang chuan puidu lovin phubalak nan aluwa chuan avota zoka athi phata ni nula chuan muni mu in miang o thana na abotol man alo thuruk reng chu abape thudik chu ashil ngal vek bok ma se muni chuan miang o chu Yeonjin thanga alan theinan thil arwa man ta vekani police te chuan Yeonjin nu le pikangi pasal thita in biak na chu phone a an mu chuak lol chuta chuan Yeonjin nu chuan tumwang re nga pikangi pasal khasu hlumani ti an sha a an man ve ta bok police chief pokha azana zana tlanbo chu atum ma se achor thin hau miswal wal chuan a ina ron kal chilin atna an tho sak man chu an ron dil ma se an be se ang pui sapek tur lo nei lo wangin an that ta mia mai juwale muni lo langin muni chuan tuipui kama kalpuya asoma wangin chulam pan chuan an kalkunga chuan an ti ve na se hle muni po avoi khatnan lim takin anui ve war mai muni chu lim takin om ve to do ni na lang tuipui chu thlirin indur te in pa chuan an lim ve hle ma se juwa intur label tura akal lai chuan muni chuan lo kholin in thlana thu aron soita dai mai juwa chu muni omna avakalvat ma se mu tur alom to lo muni chu so hi tlakna building a khan kalin adu ang taka Phuba alak tu awangin building a jang chuan zwan thlaka mani inti hlum chu atum ma se ju anu in ron muhlavin khongai takin ti su ju anu gania kafapa hian ichanchin min shilna sa theilutuk ithiani chuan kafapa po hi kachan ve ani mai kafapa hian apa thatu laka khan Phubalak alatum chara nang chuan Phuba ilato a kafapa hi ipui ve angai ni aronti chuta juwa torna te chu ron shil vekin muni chuan juwa chu chutiang taka hun harsa alo tong ve ti asya chuan pui ngei chu atum le ta zo juwa chuan muni chu tharuk la ya mu to lo ni tinin a ina chuan alo ombe sei takin a ho chin ma se a mel mu tur alo om ngai lo ma se ni khat chu muni chu aron lang hlol mai muni chuan angai thu le a mangai thu chu ron shilin juwa chu akis ve tange ti chuan a top ta